ole thal chho te ni dona huan chhai te tuiren chem zoka pek dan tur tuir in ren chem tak dei zai tak sia man dan tur kha han ngai tua hei ti hianin i kan han ti ve chin ani a alo thadon khop mai hei he ti hianin tui hi tem te in a in phu a hei hi a hmor khi dora hianin hei thlai chika na hmor ami ang chi a spray arbur a hmora a phu a phir ang hi dora som panga te som hi velek lekin leitur a oma he hi man tangkai thiam a thakhop maya ti khianin pipe hmora kan vu popa chuanin tui khanin aron tui kan pipe ti khanin ama hian ti hian aron om top maya olsam boxi tha boxi ani a kut na thok tu te tan chon thil ti chi takani a pipe hi chu angai hau tak ve tho ama ro chu a pipe ba ka hi chona olsam to em maya ti hian a phu hi thui tha a ruwa sur ang mai hian ti hian a oma a pipe hi lak koi na te nei phei chuanin lak koi zom koi phei chuanin hmun engemaw za a ti thei dawn ei hi thil tha tak niin ka hria a nakina huan thlai la ti ve tu te pawh khanin lo ti ve chin ula tuia hek lo ba ka a tui pek hi thlai ta na tok em maya chete te in ti hian tui hi a eng lo a hnuaiah ti hian hei a tla a tha khop mai dawn na hei hi nakina hmun li hmun nga kan siam phei chu huna phei chuan dah sawn ngai lovin ti hian an in hoi tonin kan tianga tha deuhin a haw thei dawn ani lo ti ve nge ngei chin te u